movie in Channa chuan nupa pakhat Ed le Lorraine te lo langin an ni hi demonologist ni in an tho ber chu ramhwai le tharau swal te zirchiana no chwa chu ani Annabelle Doll nei tu Debbie le Camilla teina chuan kalin thu an lo zot fia mek nula te chuan chu no telemina an nun ati boy zia chu an lo shil Ed chuan lungai lo tu le no telem chu an kol tur thu chu ashila no telem chu la in an kar chuan an phur hong ta dai in an thlen chuan puithiam chuan alo ngak reng to a room pakhat thil hrang hrang ramhuai ne na inzom na nei an da khom na chu an ina chuan omin Annabelle po chu ta chuan da an tum glass box chunga chuan Annabelle chu da in puithiam chuan achung chaya box chu an kal thanghal mak atuka chuan naw om tu Mary ronkalin Ed le Lorraine te chu case boy puitur an ne awangin an fanu Judy chu Mary kuta chuan an da Mary chuan Judy chu skula ashwaya skula chuan Judy chuan puithiam tharau hi amu a abeka chang chuan cross chu aphor chhuak ngal wata tharau po chu abo vele ngal Judy chuan skula chuan thian kom tur po anei vak lo a chan chu anu le pa te chu ramhwai ne na inzom na neya chuan an ngai wang ani chumi ni chu Judy birthday chu ni in a thianu pakhat chu an inakal turin asom ve ma se alo du hau lo Judy le Mary te chu in lama chuan an hole ta a Judy po chu angui bur mai an hnunga chuan puithiam tharau kha alo ding renga Mary chuan Judy birthday cake tur chu asiam saka doorbell ri an hria a Marin a hon chuan tuma a hmulo ma se a hnunglam an hoi chuan a thianu Daniela chu alo ding reng to a Daniela chuan hnunglam kungkhar atanga alo lu thu chu asoi Daniela hi ramhwai lam ngai ven ve tak ni in mithi tharau biak po achak thu te chu asoi thin Judy chu an ina ramhwai ne na inzom thil an da na room kha azot ma se Judy chuan tu ma lu an phal lo thu chu shilin Daniela chuan Judy chu birthday gift atan chuan skate chu ape a Judy po chu a him hle Judy chu in chunga chuan a tleng kwal vela ma se chu chu du tok lovin pona chwa a in fiam vel chu adu thu asoi Daniela chuan ina om adu zok thu chu alo soi Mary le Judy an kal nu chuan Daniela chuan tu ma lu an phal lo na hmuna chuan alut ruta heta hian tharawin tak tak ani chuan lo in lar ra u ti chuan asoi ma se engma a thleng lo chua le an tum lai tak chuan Annabelle chu a thut dan lo danglam dai to a avapan hnaya Annabelle an de chuan Annabelle an da na glass chu a honga Annabelle chu ala chuak chuti lai tak chuan an cake ur kha alo kang chu ni in alam ri a hriat vele chuan Annabelle chu ada let le a ma se kongka chu a khar thei hil tatlat man mo takin atlan chuak ngala ma se chauka thlen chuan Mary chuan cake chu alo la chuak to Daniela le Judy chu pona anin koma Mary ero in chunga chuan phone alo bia tu emo in Annabelle alo hoti asoiri chu ashia a mak atile a kongka chu awahong ngal chuta meicheno pang loading reng chu amu a chu Annabelle tharawani Annabelle chu kumtam takkal ta khat karin asulum to a anu le paten an ngai e mawangin atharau chu no telem chunga chuan anda tira an bula a omreng theina nan ti ani ma se an fanu tharau ni lovin ramhwai swal tak tharau jok chu alo ni reng si Mary chuan no pangnena chuan Annabelle ti ming ina chuan an chen ve lo thu chu ashila ma se no pang chuan a om nge thu chu soin I hnunga khan a om renga lom ati Mary chu a hoilet wata ma se tu ma a mulo no panglam hoya an hoilet le chuan no pangkha alo bo dai to Judy chuan enge thleng an zota ma se engma a shil du lo ma se lu phal lo na anda ramhwai thil ho khan tharau swal tam tak ti chuakin
ramhuai tamtak an ina chuan an awm niin a lang. Judy chuan a ruma thawm hria in a va kal chuan hmeichhe pakhat parda phena kal liam puat hi a hmu. Chutah a hmaah chuan hmeichhia mawkawr ha thisen kai vek chemte lo keng hi a rawn lang thut. Judy chuan a hlau hle a cross chu la chuak vatin cross a hmuh chuan ramhuai chu a baw ve leh ngal. Mary chuan Judy au thawm a hriat awangin thil awm zia zawtin a rumah chuan a rawn kal. Chutah Judy chuan a nu ang chiah tharau a hmuh theih tu chu sawin tharau a hmuh awanga au vak anih thu chu a hrilh. Zanah chuan Mary bialpa Bob chu an ina chuan a rawn kala. Mahse Mary chuan pawnah a chhuah thei lo thu chu a lo hrilh. A hnuah chuan Bob chuan guitar la in pawnah chuan Mary chu a zai sak. Mary chuan Bob a hmu turah pawnah a chhuah dawn lai takin ramsa tharau hian Bob chu a rawn bei thutah Bob chu hlawin a tlan chhia. Mary te pawnah an rawn chhuah chuan Bob chu a lo awm tawh lo. Mary chuan Daniela chu haw tawh tur chuan a hrilh. Mahse Daniela chu room luh phal lonaah khan a va lut leh hram. Annabel an dana bawmah khan Annabel a awm tawh lo tih chu a va hmu ngal. Thil dang a en kual lai chuan kawngka chu ama in a lo inkhar a. Daniela chuan a pa tharau ni awm tak hi a la hmu leh ngal. Mahse ramhuaiah a rawn chang thutah Daniela chuan a hlau hle a au vak vaka a tlan che ngal. Mahse kawngka chu a lo in kalh tlat. Mary lo lang vele in a thian nu chu an ina a la awm ve reng ti chu a hre lo. Judy chu a mut tir phutah in hnuaiah chuan a chuk leh. Karen chu a lo thim vekah chhuatah chuan pawisa thir hi a lo lir ringawt. Mary chuan a charah pawisa thir awmna chu a zui zel a. Chutah mihring ang tak mai an mitah pawisa thir lo in bel vek hi a hmu. Hlau tak chuan a tlan che ngal a. Mahse chhuatah chuan in paltu in a buk ta hruai mai. Chutah thil hmuh theih lo hian a ke ah chuan rawn pot thutin chhuatah chuan a hnuk. Mahse torchlight chu ban fuh in a han chhun chuan pottu a nei tawh lova tumah hmuh tur an awm lo. Mary chu Judy rumah chuan tlan chho vatin kawngka hawn a tum chuan a lo in kalh tlat. Judy rumah chuan Annabel ramhuai kha a lo awm a. Hmeichhe naupang atangin puitlingah te chuan a lo in ti chang. Judy chu engtin dinner room atang chuan a tlan chhuak thei hlawah Mary nen chuan hlau thawng takin an in kuah. Mary chuan Judy nu Lorraine chu a khawl a. Lorraine chuan a fanu a thaiam tih chu a zawt. Mahse a aw chu rawn in thlak thutin Annabel a awmem i tharau kha kamamaw a rawn ti a. Lorraine tak tak pawh ni lovin Annabel a lo ni reng. Daniela pawh kha rumah a lo la tang renga. Mary leh Judy te chuan an va hmu. Mary chuan he rumah hian a ngei tih ti chuan a zawt. Daniela in a chan hma chuan Judy chuan Annabel dawr kha an dana bawmah khan a awm lo tih chu a hmu. Daniela chuan Annabel thil tih vek ani thu chu sawin Mary chuan Daniela chu Annabel a chhuahem tih chu a zawt. Daniela chuan a pa thi tawh tharau nena in biak a duh wang chawah room a lut ani thu chu sawin a pa chu car accident ah a thi tawh a. Car chu ama khal a lo ni hne hne. Annabel pawh chu a khawih thu leh thil dang pawh a khawih thu chu a hrilh. Judy chuan Annabel chu bawmah an dah kir leh vat a ngaih thu chu a sawi a. Mahse rumah chuan thil mak tak tak chu a rawn thleng thutah an tlan che ngal. Mary chuan asthma a nei bawk si nen a thaw chu a hah phah. Judy chuan Mary inhaler chu car chhungah a awm tih a hria a. Manhmawh takin pawnah chuan a tlan chhuak ngal a. Car ah chuan a va lut. Mahse Bob beitu ramsa ang tak khan rawn bei vele in Judy chu engtin ti nemaw chuan car atang chuan a tlan chhuak leh thei hram. In a tlan luh hma chuan ramhuai chuan a rawn man hman tep. Mahse Bob kha rawn langin a guitar chuan a rawn va hruai a Judy chu a him ta hram. Judy chu manhmawh takin Mary bulah chuan a tlan a inhaler chu a pe vat.
Mary pawh chu a zia phah ta deuh. Daniela chuan Judy kha inchunga a chho emaw tiin a lo han zawng. Mahse inchunga a han chho chuan Annabel ramhuai kha a hmu. Annabel chuan a dula a rawn vit thut. Mary le Judy te pawh lo langin Annabel chu an lo zawng ve mek. Judy hmaah chuan skula puithiam thlarau a hmuh kha a lo lang le a. Mahse hei hi thlarau fel a lo ni renga pui a lo tum hi a lo ni. Mary le Judy chuan Annabel omna chu an lo thleng tawh a. Nautelem an lak hma chuan a omna kawngka chu a lo inkhar hman. Mahse chabi hmangin an hawng thei hlau. Mahse an hun chuan room dangdai a lo ni a. Ruang an mita poisa thir da an lo om teuh mai. Mary chu hlau chung chuan roomah chuan a lut zel. Chuta ama ruang ni awm takin nautelem a lo pawm chu a hmu. Maryn nautelem lak a tum chuan ama ruang ni awm tak chu rap awm takin a au vak. Judy lo langin pawn lamah chuan a lo tawngtai ve molh. Mary chuan Annabel chu rawn vom chhuak hlawlin a awmna a dah let le vat tur chuan a rawn hrilh. Judy chuan nautelem chu la in a tlan hngala. Mahse a hmaah chuan Daniela chu mokar ha in a lo ding reng. Annabel chuan a lo control vek tawh chu ni in Judy chu a bei ngal. Mahse Mary chuan Judy chu rawn chanin Daniela nen chuan an in bei a. Mahse a hne lo hle. An in sual buai lai chuan Judy chuan videotape a rawn play a. Video ah chuan anu le pa in pathian tu hmangin ramhuai an hnut chhuak lai hi a lo lang a. Daniela pawh chuan pathian thu te in play an hriat chuan a che thei ta lo. Chu vel le Judy chu Annabel keng chuan a tlan chhia. Mahse kut hian a ke a a rawn man thuta a tluta. Bawm atang chuan kut dang pawh a rawn chhuak a. Mahse Judy chu a tlan che thei hlau. Annabel bawmah dah a tum lai tak chuan ramhuai pakhat hian rawn nam kharin Judy chu a bei ngal. Judy chuan cross la vatin ramhuai chalah chuan a nem. Ramhuai chu na tiin a au vaka. Daniela le Mary pawh kha rawn kal ve in Daniela chu a lo pa ngai le vek tawh. An zawai chuan Annabel chu bawmah chuan an khung le thei ta hlau. Annabel an dah hnu chuan engkim chu a rawn pa ngai le ta vek. Bob pawh chu a guitar chhia keng chuan inchhunga a rawn luta. Pawna ramhuai a bei le a thah thu te kha a rawn sawi ve. A tukah chuan Judy nu le pa te pawh an lo haw tawh a. Mary chuan engkim a hrilh vek. A hnuah chuan Judy birthday chu an lawm dawn a. Tumah an lo kal dawn lo emaw tiin Judy chu a ngui hle. Mahse doorbell lo ri in an han hawn chuan Mary le Daniela le Judy classmate thenkhat te chu an lo kala. A hnu chuan Lorraine chuan Daniela chu roomah ko hrangin Daniela chuan ngaidam a dil molh. Mahse Lorraine chuan a lo ngaidam a a thil tih chan chu a hriat thiam thu a sawi. Daniela le a pa thlalak chu a pe a. Lorraine chuan i pa thlarau ka bia a. A thina khan inthiam lo tawh lo turin a duh che a. Accident thil mai ani thu lo hrilh tur che in min ti tih chu a sawi a. Daniela chu lungche takin a chapa. Lorraine nen chuan an in kwa. Chumi hnu chuan hlim takin Judy birthday chu an lawm ta a. Ti chuan movie chu a tawp ta.